thian du takte chibai ule video masa khan Israel in Iraqi Air Force te jet fighter an ruk chhuah thu kan clear ho to a tun tuma chuan friends ramatanga in do long an ruk chhuah thu kan clear ho vele thung don ani sang kha zakwa som ruk chhawa khan Israel long sipai ho tu te chuan in do pui phani na hun lai atanga an lo man to anin do long ho chu athara thlak an du a long lian lutuk ai chuan ate lam ol sam taka vei vak zung thei tur mel ma te long ka pil tura missile mang thei ve tho tur si missile boat nei an du ani missile boat te hi destroyer le frigate class te ain te dai zok ma se missile an pai ve miaw awangin an hlo om em a mel ma te tan po mu fu le ka fu an har dai zoka an chuan arang zok tlang pui bok ani missile boat siam tur chuan friends ram Cherbourg chhuah company pakhat cmn shipyard company chu thlan an nia na po tho chan ngal ani sang kha chakwa somruk panga a Israel long sipai engemaw zat chu an long thar tur en kol dan zir turin friends sa an kala sang kha chakwa somruk pasaria chuan long paruk siam zo ni in chung long paruk te chuan Israeli navy a sar 1 class te thlakin sar 2 class tia class thar pek an ni long paruk dang order bel le in siam chun jam le nga la ni a hemi kum sang kha chakwa somruk pasari kum top lama hian pakhat chu siam zo le ngal ani heng hun la hian Israelin in do long mamawh na san to em awangin Israel long sipai Cherbourg ka omte chuan an long siam zo hlim pakhat chu en chin na si trial nei tura an jin tumin Cherbourg ka let le to lovin Israel lam an pan tlang pui ngala hei hian friend sawrkar ati thin rim hle hemi hnu hian friend sawrkarin Israel long sipai Cherbourg ka om zong le an long siam mek panga te chu sipai long chol mun harbor atanga son chuakin sumdong long chol mun commercial port a anda ta dai ani sang kha chakwa somruk pasari June thla 6 day war on chhuah chho don lai khan French president Charles de Gaulle chuan Ralthuam Israel hrêkna tur thupek alo chhuah to bok ani video masa khan Soviet Union in Arab ramte a jet fighter thami a leitir thu kantar lang to a jet fighter mai baka Soviet Union hian missile boat thazet an siama chung an missile boat siam te chu Israel melma Egypt le Syria ramte an leitir bok 6 day war Arab ram tangrualte Israel laka an tlom hnu lok October ni som ni pakhat sangkha jakwa somruk pasaria heng Egypt missile boat te hian Israel in dolong destroyer INS Eilat chu an ka pila Israel long sipai mi somli pasari zatin an thi pha hei hi khovel history a missile boat in destroyer aka pil voi khatna ani hei hian Israel ati thin rim ngang mai an longa pila tanga darkar somruk pasari hnua chuan Israel thin urna mei chu Ronald chhuak tanin Egypt rama an tuyal thei mamawh za somriat vel deuh tho siam chhuak tu tuyal thei thlit fim na mun pui chu an bom chiat saka UN ngen na po za zo lovin Egypt khopui then khat an kap tel bok he Israel thin urna thil ti hi ramsang sangin soi selin dem po an hlo hle a friends po Israel dem tu te zinga atel ve kumsang kha jakwa somruk pariat alawin her chhuah chuan Arab ram tele Israel ram in karbo ruak chu achiat belzel Palestinian helpol rang in Israel an bei chun zom renga Israel in nat takin na chang zel bok Israeli commando ten sangkha jakwa somruk pariat kuma PLO te chanlet nana Beirut airport an bei chuan soisel hlo le hle a French president Charles de Gaulle po in Israel ne na Ralthuam an har thin zong chu ti top vek ani tur thu apuang tahial ani hetia French president in thupe ka chuata ka chuan Israeli navy ho tu tele an intelligence te chuan Cherbourg ka missile boat panga te hi an ramaruk ho mai an dua an pi golda mary ero chuan khovel ramsang sangin an dem em la ya chutianga an chele ani si chuan an lamtang tur tu ma anom lovang ti hlavin ruchuak lova French sawrkar ne na soifel thei adu thung hetiang ani mek lai hian sangkha jakwa somruk pakhua April tha a French president Charles de Gaulle chuan ban na the luta president thar thlangin June tha a Georges Pompidou chuan president ni na aron chel tran chuan Israel sawrkar be seina aron tisang vele dewa mase Pompidou po hian Ralthuam Israel an hrêkna chu ahlip ta chuang lo Arab ram tela in Israel hi an bei chun zom renga
Israelin Ralthuam leisa aman po apek to chu mamawh lai berin adong thei ta si lo chu wangin friends hian Israel chu moilo taka che turin ruk ruturin anor luyani ti ila kan soi sual tam om love ruk mai lo chu du thlan tur dang nei to hek lo le an prime minister Golda Meir po chuan an sipai ho te ngai dan chu pomin Cherbourg ka an long rual chu aru ka ruk chhuah arem ti pui ve ta ani Golda Meir prime minister ani chung hian Israelin beina atok nem hle a chan na po na takin an pezel me che prime minister an nei awanga zuam ngot chi an ni lo ti khovelin apom thlap ani Cherbourg lam mi ho yang le khatia friends sawrkarin Ralthuam lama Israel an hrek na thu an puan hnu po khan cmn shipyard company chuan an long siam na chu an chol san ve mai chuang lova sangkat zakwa som rupakwa kumtop lama chuan an siam zawh thokhat tahial ani heng hunlaya France ne na tanga Ralthuam an leina le an indor na Israel io2 an palai te jing an ho tupa chu rear admiral retired Mordecai Moka Limon ni in tun malama Israeli Navy chief te po lo ni to parorum tak thian siam thiam tak si ania France ko pui Paris a po hian melriat thatak tak aneya chung a melriat te jinga chuan a then te chu mi hosa tak tak le sarkar mi poimo tak tak po antel nual ani Cherbourg atanga missile boat panga ruk chhuah dan tur rawh man na siam tu berpo Mordecai Limon hi ani Norwegian pahosa company lian hrang ho tu Martin Sim nen in melriatin anin koma Israel har satna to zong le missile boat an mamawh zia chu Limon chuan sim chu a hril ta veka missile boat panga ten Israel an thlen theina na tanpui turin a som ngal bok ani arua man na siam te po a hril veka ti chuan sim hian ngun taka ain ngai tu hnu in Israel tanpui tur chuan thutluk na a siam felta ani sangka zakwa somruk pakwa December thla chuan Limon arua manang chuan an cha chhota a chu an ruah man na chu hei hi ani Simma company starboat chuan tuifin ria ta tui al thei zon na ta na man tur long panga vel an mamawh thu le Cherbourg ka cmn shipyard company ho siam long panga chu lei an du thu French Defense Ministry nena an thlena ti chuan French Defense Minister Michael Debre chuan starboat company nei tupa sim male Israel sarkar io2 Limon te chu kowin longchung chang thu chu asoi puya chuta chuan Israel sarkar io2 Limon na chuan uimel takin longpanga te chu starboat company ne na hral chhong tura rem ati thu asoi veta a ti chuan France Defense Ministry riat puina thlapin Israel chuan longpanga te chu starboat company ne na chuan an thal felta ani chu hei hi Israel in France sarkar an bum na masuai ani France Defense Ministry le Israel sarkar io le starboat company te in rem na ang chuan longpanga te Cherbourg ka tanga starboat company mun pui Norway a hruai turin Cherbourg ka Israel long sipai om mek te chu ruat an ni a long thar en kol dan tur vela training po hi Israel long sipai te hian starboat company thoktu te hnena hian an pe vele chhongang Limon le sim ten an lo ruah man lok angin starboat company mi le sa te chu tu dang ma ni lovin Israeli intelligence Mossad agent le officer rual an nia Cherbourg a chuan an ron thleng ve ngal ti chuan longpanga te chu Norway ni lovin Israel a ngei hruai ho turin arukin anin buat sai ta ngal mup ani Cherbourg atanga Israel thleng tur hian tuifin riata nisari an thang angai dona chumi chunga nei tur le kalkonga an diesel man tur an check khol tran ngal ei tur le diesel te hi tum khata tam tak taka an lei chuan French intelligence ten an rin hlel thuai do na wangin tum khata la huk lovin tam lo te in an thiar ani sangkha jakwa samsari pakokuma French sawrkarin Cherbourg ka long panga le Israel long sipai long chol mun harbor atanga commercial port ta lo son chhuak kha Israel tan chuan thilwan nei thlak tak ani chhota ani sipai long chol hmuna om chuni ta zel se fuel le ei tur te hi an du an la lut thei lovanga chu mai ba ka long panga hruai ho tur hian tuna Cherbourg ka Israel long sipai om mek te hi anin dai lova midang somriat vel an mamawh bel don bok ani
chung an mi mamawh bel mi somriat rual te chuan Europe ram hrang azin kual tur anga in soin Israel atangin hlom hnia in thenin Cherbourg chu an ron thlenga hotel hrang thleng darin hotel pakhata zankhat aya tam tu ma an riak lo heng mi somriat rual te hian passport lempo manglovin Israeli passport ngat an hmanga heti chunga French intelligence ten rin helna an nei lo hi amak le pekhle ani longpanga ten Cherbourg atanga Israel an panna tur misana chuan captain hadar kim hi chu commander atana ruat ania urlok zan ni somni pali December chu mi puiril ru in Christmas lamma hoivek hun ania wangin rin helna le buaina tok lova Cherbourg an chhuah san thei hun tur thaber ni in Israel sipai ho te chuan an tria a chu tiang chuan ruam manna an siam ta ani December ni somni pathum zana chuan mi somriat rual te khan an thlenna hotel theu atangin longomna commercial port chu an pan khom ta a har sana tok lovin him takin long an thleng kim vek thei sipai hmuna lut tur ni se chuan an thei kherrarin om lo ani ti chuan December ni somni pali zana chuan longa chuang tur zong an chuang kim to a eile in tur le diesel po an thei anga tam an nei to heng long engine te hian diesel chi khat an hmanga a engine ti nun chuan a ribeng cheng em thin ani zanlaya engine hian ti nung thut ani chuan abulami ten hria in an ring hlel ngal don ani hei wang hian a hma atangin zantin engine an ti nung thina abula cheng ten police nena complain in police in Israel long sipai te chu thu an zota thlasik khowo lai ani awangin zana engine te hi ti lumfo angai ti in chuan lam an lo siama police ho po chuan an oi ve mai bokani juda thluak nge le ti chuan sangkha zakwa somruk pakwa Christmas urlok zana Cherbourg ka missile boat panga te engine rivut chu tu man Israel pana chhuak turan ni ang ti rin hlel ngai na reng an shelo zandariat le chan ve chhuak turati an ni lain khua in abum ro deuh awangin darkar ni te in an tol tlai zela zanlai pel hnu December ni somni panga Christmas jingdar ni le achan vea Cherbourg chu an chhuah san fel thei ta hram ani longlian lutuk ani lo awangin konglaka tuifon ana sat hlo chuan din hun hlo thonom taka an ding thei ani ti hreranin chaktak po in an tlan thei lova an film khur hle ani fuel po Cherbourg a khan an thei anga tam che khom ve bok ma se an jin kong km sang ruk do na thui dai tur khop alani lova Israel naval architect ten bungro phurchi long chu oil phurchi anga siam danglamin missile boat te man tur fuel phurin konga alo muaka tichuan Gibraltar hmuna fuel chu anin pe chhong le ani tuipui ani sari an thang hnu in sangkha zakwa somruk pakwa kumhlui thla ni December ni somthum pakhata chuan tluang takin haifa long chol hmun an thlenga mipuin pungkho min an ram pasal tha te chu hlim le lom takin an lo muak ani he sangkha zakwa somruk pakwa urlok zan le kumhlui thla zan inkara Israel pasal tha te thilti hian khovel adeng chuak ngala media then khat phei chuan Cherbourg atanga hlatak an thlen thleng khan ron zuin khoilama nge an kaldon ti an ron chui zuya siam company starboat company omna hmun Norway lam pan tur ani ringin a then chuan Norway lam kalna kong tuipuya helicopter atanga kalin van boru akatangin an lo thira nima sela haifa panin an kal pathung ani ahun laya khovel pum afan chhuah mai ba ka voin thleng hian Israel chuan adu nei tur le adu lo do tura angam huai zia chu mu thein ala lang chhun zom zel ani heng Cherbourg atanga an long ruk chhuah tak te hi an mani siam ngei missile thami Gabriel missile mangin an thuama an ruk chu atanga kum thum hnu sangkha zakwa samsari pathum ma yom kippur in dona Israel tan hena puan zar an zar ta hial ani aseita du tok le photila next video kan hmule cheu don nia mangtha ule